Uluk takin ngaithla rawh u aw. 10 20 belh engzah nge le? Mi 30. Aw, Zopui chhang dik e. Hmai sawn riau mai tunlai chu. Zopui hian hma a sawn hle mai. Nangni pawh zir tha hle rawh u aw. Tumah inthlah dah loin. Zopui, tunlai hi kan thiam thei em em. Lehkha i van zir nasa awm. Aw, nia, ka zir nasa thei lutuk. Zir nasa tak ka ni. Nia, i rawn luh tan tir leh tun chu danglam tak a ni. Lei leh van hi ni ringawt tawh lawm. I thiam theiin hma i sawn khawp mai. A dik chiah ka thian Zopui hi ka chuang tak zet a ni. Exam hunah pawh pakhat na i nih thei ngei ka ring. A dik chiah kei pawh ka ring, chu chu ka lo ring bakah ka lo ngaihtuah deuh a. A, em em a inti awm ang lo e, kei te chu a, chutiang te chu a, chutiang em em pakhatna te chu a, min beisei sang lutuk a nih kha. Engmah ka ni bik chuang hleinem, tun hma aiin hma ka sawn ve deuh chauh tih mai alawm. Pakhatna i ni thei hrim hrim ka chiang a, ka chiang tawp. Awi awm em em lo e mai a. A ni lawm, hetiang zela hmai sawn chuan i ni thei hrim hrim Zopui, tum tawp rawh. Saw, Zopui chu thiante hoin an bawr leh tan tawh, tunlai chu tlemin hma a sawn a, a inla tan riau mai. Haw, i ti buai ang hmiang. Pui miah hleinem. Zopui, lo ding teh u. An sual si, haw u tlan chhe daih ang u. Dik chiah, buaina siam an tum a ni ngei ang, ka peih lo a nia, nin awm an chapo si. Buaina hmachhawn ai chuan kalsan a tha zawk ni e, haw u! One, One, two, three, tlan ang! An dawi ziak, a dawi ziak. Eng ti hawi zawng pawh hian min tluk lo hrim hrim. A dik chiah, sawi dik lutuk ka pawm thlap e. Tunlai chu lehkha ka zir tha vak lo va, ni lo phei se chuanin a tunlai te hi a zir ve deuh aniang, ni zat thlak chuanin a. Ke pawh tunlai chu ih a nu ten party te an buatsaih a, a u te tan te chuanin ka birthday party te pawh a awm a, tiang velah leh inneihna vel angah te ih hetiang vel boruak avang hian tunlai chu homework te ka ti tha lovin lehkha te in lamah te ka zir nasa lutuk lem lo va, chuvang mai mai. A la hre dawn alawm tiraw? A dik chiah. An han zir leh tak tak zawngin e, ani thingtlang atanga rawn pem mai mai thluak hian min pha dawn lo hrim hrim. A dik chiah, tunah hian nuam lo ti vel mai mai hrih teh se a. Oi ka hah lutuk, hah lutuk, hah lutuk. Kei pawh. Ka hman tlan che ngei a. Buaina hmachhawn ai te chuanin a nuam daih zawk. A dik chiah. Ka ti kei pawh. Enge kan tlan chhia ni ve mai lawm ti ru. Midang te nen. Intihbuai ai chuan. Dawi anga lan ngam. A tha zawk a ni. Kan dawi vanga tlan chhia kan ni lo. A dik. Saw an lo kal e han ti vel ila. A tuman awm lo a nui khaw nge maw awm le. Anu ka lo haw tawh e. I lo haw ni mai alawm, va inthlak ve zung zung ta che. Inthlak nghalin mi puih te hi tum ve thin ta che. Tuition i lak hnu hian i inthlah dah zuar tlat mai. I hria em? Inchhungah hian i thei tawkah te chuan min pui ve ta che. Kha tikhan i sar a rawn kal leh tep pawh anga. Va inthlak vat vat rawh. Awle nu. I inthlak zawh fe leh hmun i lo phiat dawn nia, hmun em em te chu i phiat ve hman tur hi ni ringawt. Tha chhe leh lutuk mai kham hian ka kham ania. A ti ve theih tawkah pawh ti hman ta reng reng lo mai. An pa fa ei tur siam buai reng reng in nitin zing tin tlai tin hun ka hmang hi ni ringawt alawm. Hetiang hi chuan chhuak daih ila chhang hah thlak lutuk mai. Mahse, kalna tur ka nei bawk si lo, ka that chhe bawk si. Khawiah nge maw ka han awm chuan ang ni? Umm, engemaw ni chu ka ngaihtuah ngai a ni. Zopui! Zopui! Inthlah zo tem! Lo chhuk teh! Aw Anu! Ka lo chhuk e! I i ni ka lo chhuk e! I chhe mai nei chu a. I chawi kham ve leh lehkha a zir lovin. Thleng hi sil ziah tawh thin ang che. Kan chaw ei thleng zawng zawng leh bungbel zawng zawng te sil fai ziah tawh la, chumi hnuah chuan lehkha i zir chauh ang. I hria maw? Awle nu. A nih loh chuan i pa awm loh hunah ka hlap hrep che a ni mai. I pa hnenah engtin pawn sawi mah la, a awih dawn chuang lo che tih chu i hriat vek tawh kha. I hrethiam em? Ka sawi awmzia chu. Umm, ka hrethiam e. I hriatthiam chuan ka rawh ka rawh ka rawh inchhungah ka rawh insar pawh rawn thleng leh tep tawh ang. Awle. A tha e, Pari i ti tha lutuk e. Ka ti tha lutuk e, ka tiang tur kha ni. Hrin loh fa enkawlin ka buai em em a. Zopui pa bulah sawi ila tha ang, ka fanu hi awmpui ve ila tha ang. A pa bula awm a nu hrawn hrawn ai chuan, a nu hrawn sual zet bula awm ai chuanin ka kiangah hian awm se a tha ang. Hrin loh fa ka enkawl a ngai reng tho a. Tichuan ka fanu nen kan tang dun thei bawk a, tha dawn lutuk. Engatinge a hma te khan ka lo ngaihtuah chhuah daih tawh loh le? Ka fan a tak em? Ngaihtuahna tha tak a ni. Zopui pa lah hian min hnial hreh dawn bawk si a, a rem ti lo dawn lo tih hi ka hre chiang a ni. Ka nu lah hi a chang leh fel em em a, a chang leh thin che em em a, hahthlak thin ang eng pawhin mah hi ka sawi thin si lo, a duh hun hunah thinrim khum a, lehkha zir pawh min ti chah lo zo vek alawm, ka phur ve tawh teh reng nen lehkha zir hnaih dawn lama thinrim tun a awm hi chu a rilru ah kal leh dawn lo mang e. A nu hi ka ngai lo thei lo a ni. Nu ka van ngai tak che. Nu la dam ni la chuan maw ka duat ngawt ang che thu pawh ka awi ngawt ang. A nu lo kir leh la ka van ti tak. A nu lo kir leh thei la ka van ti tak em.